Ram huai hi chau chi an lo ni lo. Ram huai chau ti fu lo te chan chin. Man dewa khan kapa in ram huai chau sual an chau awanga an chunga thil thalo thleng ta chan chin min hril to thina. Tun tuma po hian ram huai chau awanga an chunga thil thalo thleng ta chan chin lam kan soi don ani a. Heng kan han soi tur te hi a tak tak an ni a. A tong tu in an ton miau si chuan enge mo hi chu a lo om nge ani ti hi ring ve mai la a ha dam thlakin ka hria. Ama sa in go hati lama kan thian te thil ton ka run soi don ani. He thu kan thian pakhat thil ton a tak ngeya ton hi ama soyangin ka han soi chhonga nge. Kumsang ni pathum kumni in Gauhati Engineering College a zirna bul tran turin admission kan ti ve a. Hemi kum hian mizo zirlai kan tamvak lo wangin ka thian nu nen aizola tangin kan in kop thla a. Hostela ai chuan ti in lua mai tha hria in kan in lua trom ta ni. Hetaka thian nu hi thian pa mi pa ang maya ka enani ti min hriat sak don nia. Mizoram House atanga lavak lo kia kalphak na leka chuan in lua tur nuam ve tak mai kan mu fu hlau maya. Ka thian no ma sato te chuan in luanga mem ni a hrang an tiania ti a min han soi thai tok la bolo. Ke hi mizo pa chuan thrang ti vel hi lawak lawa kai ngai thina ma se hunin ala hrilang chu. Ti chuan kan bungro nei ang te chu kan hanin da lut ve ta phot mai. Kan in lua hian room ni omin AC om ka chang hlawa. Kan om tir lam chuan in leng te nein kan hlim tlang dar dar thin khop mai. A toy zong in soi to mayang. Thathum vel ka lua tia chuan zan lama thom eng mo kan hreta zawa. Ka thian nu chuan a hlau karina wangin zote ya hian ka pu mai thin. Zote thom hi avan lo na sa om ve hi ati ve mai thin bok. Lo ena a ente chiam lo ni turani. Tlai khat chu ka homa sa a. Kan in kong khar chu a chung lama tang hian a lo in kal dai mai. Ka thian nu te an homa sa anga. An in kal khum emoni don le ti in kong chu kan kikar kat thina. A chunga chuan ni pa nge mai chia ti po hriat chia lo hi an phun deuh mur ni mai hian ka hria. Chutia in thlahung taka ka kik lai chuan ka thian nu chuan nung lama tang hian kha iwa homa om ve engei ti a I thian ten an fiam le to chem ni ti in min run beta mai. Mak chu ka ti viawa ma se ka ti lang du lem lo. Hei, in chung lama tangin an kal de lo mo le ti in ka chang maya. Ani po chuan ava mak ve mo le eng tia in kal thei nge ni ngai aron tia. Chutia kan buai lai chuan kan in lua nei tu pa chu ko vatin eng tin emo min hon sak vele thei mai boka. A mai ro chu a mel ka hanen chuan thil dik lo enge mo tak a om ti ka hretlat mai. Atuk le ka ho po chuan chutiang tho chuan alo in kal le a. Ka ngai dan chu ani to chia lo. Keile ka thian nu che in cha bisper kan kol box si. Chumizan kan mu chu alom thil duam lo le rap thak tak mai alo thlen tran tak iti mayang. Zana kamu hil lai chu ka har hlol maya. Ka thian nu mami chu tui em mai hian alo zai chu ni in kanui haka. Aruma vakalin vazai pui ka tumta. Arum ka kik chu alo zai o zong si lo. Alo mu toilu tuk zok chu ni in. Izai mo ka tiya thenom ten ni mo ti in pa ngai devin kawa beve maya. Kei po chu mu mai tur chuan ka room lama ka let le a. Kamu hil don tiang vel zinglam dar thum vel ni ang. Ring tuk mai hian aron tre chuak tawak maya. Kabula engma soi set lo chuan aron in thol ngal chung mai. I hlawem ni
ivadoi take o zote hu shramani chu ti in ka hnema ma se keima ngei po chuan zote kan bul hnaya an om lo ti ka hre chiang khop ka thu zo na chu heti hian min chang ta a kamutur bathroom ka intify chu darthlalang hma chuan keima ngei mai chuan ka ti lo dan hlirin eng emo aron ti tamaya chumi hnuwa chuan darthlalang atang chuan chiang em mai hian zau tuk hian min an khum tamai ni chu ka tre thota abak chu khuma min mutir bak kha ka hreto lo ti in ti chuan damdo in kan pan vata doctor le nurse te chu an lo fel khop mai kan mamo zong ti mayang min ti sak vek ati thei zana chuan ka thian nu chu a thian nu chuan damdo ina chuan aron riak pui ve ta a keiro kan in lama keima chawariak turin ka ho a in ka thleng chu thil hi apangai reng lo mai in kalut chia chu thil troi rimang mai hian kan in chung chu alo khat vek mai ani ka hlau ve dewem o ti in ka in ngai tu ta a mipa patling in ti huai ve tak po hi a hunin a zir lo chuan alo huai lo thei viu mai hi alo ni karum kalut chu ka thom hno le ka le khabu ti vel zong mai chu alo dar na sak hop mai han en mai chuan visual mi rok ching te thil ti ni om tak hian alanga ka thin rim chuan police lama FIR ka the lut ngala ma se kanin lua hian story neu alo nei to ani nge yang vai police min veng turan da khan an hlau khop mai atuk zing alo ni chuan an pute bula a pute u min duty tir le ani ngat chuan ban kan du zok an ti ani ome chu thu ka han hriat chuan ke chuan lali suan nei tu ka ni ya duty pui ka ngai lawang in naute hi an chaw mmc a chu wang chuan hotir zok mai ro u ti in an pute bula an naute chu ka dil sak hial ni chu bizan alo thlen chuan ka mut do na ka tong traya lalpa hei ka thil ton hi alom om lo khop maya I hmingin ne na puang thei turin min pui ro ti in riru le ti tak setin ka tong trai ta ni nima sela setana hian min lo hlau vak lo nge ni chumi zan chu thil mu em nei lovin ka tlai war ta zak tho mai atuk zana lo thlen le chuan ka huaina zong chu lak bowin a om ve ta ka ti mai ka rizai sin lai aron pot thul room light a in off in a in on le thul a ha thak chu ka ti khop mai eng tia han ti ngai na wak ka hresi lo ka han ngai tu le chuan apoi ta ber chu pian tharna tak tak nei si lova setana ka lo chau ve kha ka ti sual ber chu lo ni hian ka hria khatiang buaina neu kan han ton tir lai kha chuan karil ruin ingam chuan lo kalla ka ti deuh fo maya chuta setana chu a lo kal ta ani chekang karum kalut tur hi karidop maya ka che chang thei ta der lo chuta kharam huairim chia le melche e mai khan ka hmai zona min lo chiat khum ta thin khani a tun thleng hian zana lo ni hi chuan a lo kal le tura ngai na kala nei tlat zel ani chu ma se pathianin mi hring te hi min lo veng reng maya eng anga hlo om po lo thleng se kan hlo wang ani lo chuan min ti na thei lo zia hi ka hriat chian pha ta zo ka ni han soi ta zelila chumi hnuwa po chuan kan pastor te nen meu tong traina nen kan han bei chiam thina ma se kan apartment chu ati ngai na vak aum theilo he ka thian nu ka ti hi tuna chuan kanu pui ani to a chu wang chuan akim changa han zia top hi min phal sak chia lo ani akim changin ziak don taila rap thak le lo om tak tak ni thei po moi lo le angai thatu te poina in rin hau lo tur thil mangan thak tak kan tong na sem emani kan ram huai thian kan ti mai thina achang chuan banga te hian an run lon le zot thina hemi kan apartment hi tuna chuan an thiat to nge he kan in lo nei tu pa ina soi dan chuan mizo pathian chuan engma hlau ve lo ama betu te po in an hlau ve lo
keipo Christiana ka in pedon ati nge a tuna chuan rongbol na a hin mangin rongbol tu thatak Christian rongbol tu ani to e mai chana thlahrang ne na in mel run mai chu thil nuam tak ani lem lo patling inti huai tak lo ni ve thin po chutiang han ton meu chuan eng ruai kan lo ni love thlahrang le ram huai setana tiang chi te hi lo chau kher lo ula amai ro chu pathianin min hne sak the ni ti iring em ang u kanu pui ni ta nen hian pathian zara tuna chuan ram huai hian min ti boile to ngai lawani ka soyang khan kan thil ton zong zong hi avaya han zia don chuan a hlau tu tan a hlau chung rei don em maya a thena zar ka han pholang mai chawani e ole tuna ram huai chaw sual chan chin dang lo ngai thaleila anni hi chuan a chawin an chaw tak tak ni in alanga thil pakhat ka han soilokanga he chanila kan upload to a khan ram huai chaw sual a thi a thla rang ti kan ti chuak to ni kha khang te po kha arap thlak em maya a oilo tu tan chuan oilo po a om viau mai oilo la anom nok reng ani tun tuma kan soi tur ram huai chaw sual chan chin hi mizoram a thil thleng nge ani a chaw tu te hi mi pahni ni in pakhat athia pakhat thi chhonga chhar ni in adam chuak lo ani an pahni hian lo thi ve ve tang sela chuan voin thleng hian an thi chan hriat chhuah alani lawanga engwanga chutianga om nge enge om zia ti in makti in kanna soi zui nge in karing adam chuak zawk hian an ton na hmun ma an hming le an chan chin hi soya du vak lo wangin an hming le an ton na hmun ma te chu kan thup don ani anni pahnih hi ram hnuaya an thian te nen na thokin an oma an hna thona atanga kho hnai ber khodai fema zu han in turin an han kala an holam chu an lo rui ta a an zu rui chuan huaita viawa an in hria te po ani ange an chempui ken te chu vilik vur pa in ram huain chota a ram huai mai mai kan hlau lo chuti khati an ti ani ome chutian han chaw nu loka chuan thok le khata palian tak pahni lukol tel tul ni maya an hriat chuan an ron soi sa tran ta ani heng aron soi sa tu ram huai te hi an hmel le pian phung an hra chiang man lo thok le khata an ron bin pop popa an vor long mai an tan chuan han bai len ve ngai na po a om lo tharuma an khan lo lutuka ti chuan ruak de uvekin charan ni a pakhat chu athia pakhat chu kan soyang khan na taka mu ani a adam chuak ta hlawani adam chuak zokin a soidan chuan voi thum vel chu min bin long in ka hria ati ram huai na ron baina tanga an hmu na hi kem ni chuang ma ni a voi thum vel bina chulai an thleng the ni chuan voi khata an vor thui hle thin ani nge yang adam chuak zokin a soi zui zel dan chuan kan thian dun zuruin ram huai kan chaw ringota kan chawna hmuna tanga min han bin tak tak mai chu kan han khan lo lai leng khopa min vor long maya naute pa ina han sep ai po hian min zo zo kani ti chuan voi thum min han bina khan thi chhonga min hmu na hmun kha kan thleng der atia a uang lo ngei mai ram huai le thrang setana tiang chi te pathian te po hi chaw chi an ni lova keini ai chung le thil ti thei dai an ni awangin chaw chi rual an lo ni lo chu wang chuan thrang le ram huai te hi lo chaw ngai reng suang che ole he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le